Vawiin ni 21 July Pathianni sanghnih 24 a ni a tunah hian Eden thar veng chhak ka lunglum mai tur hlauhawm D_C leh Q_T_R te bialtu minister atang ten tunah hian buaipui mek a Pathianni mah ni se a dinhmun a hlauhawm avangin tunah hian a hmunah kan awm a bialtu minister Pu Kesap Danga leh D_C leh Pi Kiki te D_C atangin disaster management lam a rawn che a hei kan hmuh ang hian a hmunah ah theih chin chin a hmalak tumin an buaipui mek a ni helaiah hian kan bialtu minister Pu Kesap Danga leh D_C atang te pawn Pu Hriatpui ten a hmun a lo kal a tihian hmun hma min enpui a hmalak dan tur te kan han thlir ho local council te kaihhruaina hnuaiah kan thlir ho mek a ni. Helaiah a chhak deuh hlek a che mek te hi lung lianpui awmna kha an chhu hammer in an ti keh vel mek a tuboh lian te nen tichuanin hei hi a thlang a awm hi in thiah a lum khilai lum lung lum palh a a delh chhiat tura in ding a nih avangin helai kum thlanga in hi D_C leh bialtu minister te local council te leh Y_M_A te inrawn khawm an thiah mai a tha ange tia an thiat Y_M_A eh hnatlang ko in Pathianni vawiinni hian ti hian han thiat ta rum rum a ni a hei hi an thiat zo thawkhat a a chhawng a ni a a chung lam an thiat zo vek tawh a a chhuat hnuai te hian thiat zo thawkhat tawh a heng te hi in neitu te an lei nat awm tak zet a tun hi darli leh chanve a ni tawh a an thiat zo thawkhat a ni hnatlangin ti hian khutah thlangah in line in hnatlang te in line in hmun khatah a chak hlui an dah a ahh futsal alpha futsal bulah khuain a chak te pawh an piang khawm a tiang chuan hnatlang thawk a an zo thawkhat tep a ni a chhakah lung umm hammer a an nawr mek lai hi la deuh mahse khan la nawn leh lawk ang e kawr sen ha an kung khum hi hei hi hammer a lungpui nawr keh mek an ni a team Q_R_P ten ti hian a tlangin an bei mek a ni helai chu lung lian tak lo awm tak kha a ni a a lum palh chuan a thlanga in zawng zawng hi zu deng chhe vek thei a nih avangin tiang pawhin vawi tun hun thleng hian a tlangin a thawk a ni.